Awle, vawiinah chuan Mizo mipui tam takin a kan hriat miah loh leh kan ngaihtuah thiam phak bak ai nasa in Delhi leh a chhehvel a vai mi bum hmang ho khuan kan Mizo thalai tam tak an lo bum thla zut zut hi lo nia. Tuna video kan en ho lai mek pawh hian an bum thlak kawng a thang mek an la awm nghe nghe a ni. He inbumna hi a nasat chhoh em avangin leh Mizo mipui te an rawn target chat avang hian tunah hian kan thalai zingah victim tam tak an awm mek a, heng te anih vang hian Delhi Mizo zirlai pawl te pawn kar hmasa lawk khan thuchhuah an lo siam nghe nghe tawh a ni. He inbumna tenawm zet mai hi chiang zawka kan hriatfiah theih nan victim pahnih a hmuna zuk kal ve hman chiah loh leh a hmun ngeia zuk kal chilh tute inpuahna hi han ngaithla ta nghal ila. Oh, hello. Oh, hello. A hmasa in nangmahni khawi khua a awm nge in nih ve ve khan sawi hmasa ula aw. Oh. Ah, keimah hi Aizawl kanan veng awm ka nia. Oh. Chuan chuan keimah hi Aizawl bawngkawn a awm ka nia. E e aw. Tichuan engtin nge i buaina in tawh chhoh dan a tak a hi? Aw, a hmasa in ka tawn ngei hi keiman ka hriat phawt che anga maw? Aw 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 nia, tikhan chip chiar deuhin han sawi chho la. Bum theiin nga tinge an awm le min lo tih hmain min rawn bum tute hi ka thian tha lutuk ka rin ngam ngawih ngawih a nia, chu avanga lo ring ngam chu ka ni reng bawk a. Ih a tirah chuanin min rawn sawm nghal tawp lova, ih khutah Noida UP ah Uttar Pradesh ah khuan hnathawk tura an chhuk thu a rawn sawi phawt a maw? Chuanin business an ṭan thu leh an earning potential a san thu te min rawn hrilh hre phawt a. Chuan eh keini pawn a va ṭha ve aw chutiang te chu kan lo tia kan lo lawmpui ve em em a hei ṭhiante nihna angin ih kei kei tak phei chuanin ah ṭha tihpui viau mai ila kan inkawl chhung bak kha chuan ka lo beng ka lo bengkhawn chhunzawm lem lo a maw? Hnathawh lai te kan nei ve theuh a, ih kan hnathawh lai kha kan tih chhunzawm san a ni mai a, chuan. A ni leh, aw a ni leh a hmain eng nge chumi an lo sawm lai bawr vel te nge i hnai thawh ve hrim hrim? E keimah hi nurse ka nia maw? E aw, private hospital ah e e aw chuan. Chuanin e kha kha hna kha ka thawh chhunzawm san leh mai nih chu. Chuanin ka thian ka thian tha nih vangin ka lo ka lo lawmpui em em a, ka chhungte pawh ka hrilh ve a. Chuanin ih khatia ah ah chutia a rawn sawi hnu kar hnih velah chuanin min rawn be leh a maw? Ih an busy an business chan kha ih an hotu ten an senior business partner te khanin Mizoram North East region ah hian massive expansion an rawn neih dawn thu min rawn hrilh a maw? Chuan ah mi mi pahnih atanga pathum vel chauh mi serious tur leh tumruh tur business partner atana an select tur thu a rawn sawi ta. Chuanin ti ve ula ka ti lutuk a in hming ka lo theh luh ka lo theh lut ania aw a rawn tia. Chuanin tha kan lo ti lutuk a, mahse chuti chung pawn eng nge ih ih kan hman loh tur thu ka lo in ka lo chhang a nih chu maw keimah khan a chhan chu keimah keimah tak phei hi chu chu duty lai ka nei sia ka tia chuanin umm ih chuan ka nau hi ih ka nau hming hi a lo submit ta a nih chu keimah ka buai takah chuan ih chu pawh chu keimah min hrilh lawk chuang lo a submit hnuah a rawn sawi chauh a ih. Hma thei ang berah ka lo han submit a, ka ka duhsak lutuk vang chauhin a rawn tia maw? Chuanin ih ka nau pawh hi a hman lem chuang lo nih chu, a hman loh tur thu bawk khan ka lo chhang leh a, mahse job interview a ni lo a, ih experience neih ve hrim hrim nan pawh lo thu ve ngei ngei ru a ti ta nih chu. Chuanin in in tling in tling kher dawn tihna pawh a ni lo a, Eh, ka duhsak em vang chauhin in hming kha hma thei ang berin ka lo han submit ve tawh sia tiin min rawn hrilh leh a. Ah, chuti taka min duhsak tute chu tiin hmai zah vang hrim hrim pawn kan lo han thut sak ve ta a ni. Chuanin smart taka inchei tur a tia maw? Ih, coat te, kamis te kan va ha ve thlap a, ka nau pawh chuan. Chuanin eh interview chu zoom call in an rawn nei ta. Mizo hmeichhia hian a rawn interview a maw? Eh business chungchang eng nge kan hriat tih te min zawt a chuan kan hriat thiam loh kha chu min hrilh fiah zel a chuanin ih a ner bakah nervous thlak ve em avang khanin hun kha chu hei ih a hun lai kha chuan kan lo notice lo nih chu mahse ngaihtuah let kha chuanin kan chhan dan te a nawi a nawi ve teh reng nen khanin kan thusawi kan chhan dan apiang mai kha aw i thusawi chu a dik chiah a tih ten hei keipawh ka ngaihdan chiah nih chu tih te khan min chhang zel a maw chuanin. Enge business chungchang kan hriat loh em vang bawk khanin business chungchang min han zawh khanin kan hriat ang ang ih business ah chuanin eh eng thil zawrh leh thil lei lampang ang te khan kan lo chhang ve a ni chu simple deuh deuh khan ih mahse khatianga kan chhanna nawi ve tak tak te pawh kha ih eh ania a dik chiah lo mi thusawi kha a dik chiah a tih ten ih keipawn ka ngaihdan chiah ania tih te khan min chhang zel a maw. Chuanin ih bakah kan tum lawk ni lo vang hrim hrim khan hei kan han thu kan han thu satliah ve anih vang khan kan serious lem lo anih chu. Chuanin ih interview kha umm business chungchang vel kha min hrilh fiah hnu khanin ih a sawi lai kha chuan hre ve nil nual mai la kan theihnghilh then vek tawh anih chu. Chuanin ka zo ta chuan Min rawn sawm, min rawn sawm tunu ka thiannu khan maw min lo call leh a, enge in an a, tunge interview cheu a rawn tia, Mizo hmeichhia kan tia a ni maw, awi in van van nei em em, ih kei chu midang, midang phei chu vai in asin interview dawn in van nei lutuk ania aw min rawn tia maw, chuanin ih Ahh ahh kha chu ih tuna in in interview thut kha chu business chungchang eng thleng nge in hriat tih an hriat duh vang a nia. Chuan hemi zawh hian interview awm leh dawn a, eh tuna interview tu tur eh cheu hi chu in tlin leh tlin loh hriltu tur a ni tawh dawn a, theih tawp lo chhuah ru aw a rawn tia maw? Chuan ih interview kha kan han thu leh ta. Chuan Mizo nu bawk hi kan chang leh a nih chu. Chuan eh a hming chu ka sawi lo meng a ih ka hma a rawn interview tu che kha khan business chungchang chu a rawn hrilh tawh nual ang cheu tiraw kha a rawn tia chuan aw kan tia ih in hrethiam em te kha min tia maw a hre ve nual nual kan tia chuanin ih chuan chu nu Mizo chu an sawi dan chuanin Mizo zinga hlawh hnem ber tawh niin an sawi a maw ih chuan interview te chu Kan zo ve leh ta chumi pawh chu. Chuan a hnu khanin. Enge an zawhna a khatah khanin enge an hna kalphung te an hrilh chauh em? An hna kha eng hna tak nge an thawh tih te leh. A business business thumal hi an hmang nasa a maw kan hriatthiam ve loh tur hi. Mahse an hnathawh mumal an an hnathawh tak hi chu mumalin an sawi thei lo. In rawn chhuk phawt anga in hrethiam chauh ang tiin min chhang zel a maw? Aw aw aw. Aw chuanin ih bakah keimahni zirsan lam te enge kan eh khatiang kha engmah an en loh thu te keimahni kan sincere rem mi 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 hei mi tum ruh tur kan ni em tih kha an en ber thu kha an sawi bawk a maw? Chuanin interview chu kan zawh hnu chuanin dar ah enge a tukah khanin result a chhuah tur thu min hrilh ta. Chuan ih min rawn call leh ta englo khan min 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 interview hmasa tu ber nu khan min rawn call ta. Ih in tling e kha a rawn ti ta maw? Kan lawm lutuk kan lawm ve lutuk a nih chu chuanin ih kan thiannu kha kan va hrilh ve leh ta. Ani pawn min lo lawmpui lutuk a, ui ui a mak e kan tia chuanin ih engtin nge kan chhan dan te kha a hauh ve tih reng nen kan tlin theih zawk le kan tia zanga mi zanga chuan khami ni khan an interview thu a sawi bawk sia vai te nen maw a mak kan ti lutuk a nih chu mahse amah khanin e mak ti reng reng su nangmahni ah potential an hmu ni mai min tia maw lo ring ve zel a ni chuan ah. Chuan interview ah chuanin nangmah leh a hma kha chuanin i nau hming chen theh lut a interview na ah chuan i nau nen chuan han kal tihna ami? Aw ka nau hming kha theh luh vang khan ka nau kha a thu maw? Chuan kei kha chu lo lang lo lang ve lo la sirah lo thu la min tia sirah ka lo thu. E chuan interview chuan la ve chiah lo chiah a. Aw chuan kan kan tlin kan tlin thu min rawn hrilh hnu chuanin ih Pawisa chungchang khan sawi tan ta nih chu. Pawisa kha nuai khat leh singriat deposit a ngaih thu kha min hrilh ta. E khei a. Chuan tam kan han ti mai mai khawp a. In unau ta tur, in unau chawi turin i mai ang. Aw. In pahnih chuan interview na chuan tel lem lo mah la an i tling ve tho tihna a ni maw? Ni lo ve ai. I ka nau chiah chu. Kei chu ka hman lo hrim hrim a hna ka nei ta. Ka nau bik chiah chu nih chu. I nau bik tan chuan cheng nuai khat leh. Singriat an lo demand ta a, aw chuan. Ih, kan thei leh, kan thei dawn mawn le kan tia maw? Chuan mahse anmahni khanin e keipawh ih kar khatah singruk ka hlawh tawh ania, ih khang mai mai nuai khat leh singriat kha chu i rawn in rawn thaw a in tih that chuanin in hlawh vat dawn, in rul leh vat dawn a tia maw? Chuanin ih Chuan eng eng tur nge ni re re kan tia legal document siam nan a nih thu kha a sawi ta. Chuan i court ah te legal documents te license te kan siam sak vek dawn cheu a, i dan ang thlap a thawk in nih dawn avangin an tia maw? Kan pawisa chu chu document siam nan tiin min hrilh a nih chu. Kan han puk chawp nawk nawk a, rulh leh har dawn chuang loh chu kan thawh that chuanin kan hlawh hnem dawn a, kan rulh leh vat ang tih beisei khan kan puk chawp ve a nih chu maw. Chuanin khati khanin kan lawm khawp mai a, ih zanah te khanin thil te kan ei a kan lawm vel a nih chu maw. Chuanin ahh khatia ih eng nge ah kan tih hnu khanin ih hei mah kan kan family group ah te ih eh a nih loh pawn ih eh Quora an tih mi Quora angah te Google ah te hianin scam a nih thu kha lo ih lo lang ta tuar mai nih chu. Eh in in chhuk thlak hma chuan. Aw. Chuanin ka nau in an hei an chhui chiang kha Quora te khanin mi zawng zawng khan an sawi dan kha lo in a lo in ang thla vek a chuanin family group ah te pawh thalai te in lo fimkhur nan tih khan an rawn post ta chuai chuai a chuanin kan ringhlel tan ta maw. Chuan ka thiannu ngei mai chu kan zu zawt leh a, E khatianga chu lo ngaithla re re su, ih dawt vek a nih kha, ih khatianga rawn sawitu che kha a thawk an ni miah lo ang, ih in hmelhriat pawh ni dawn a mi ih a rawn tia tikhan dawt a nih thu kha a rawn sawi zel a maw? Chuan ih khatia zan tin kha hei ih hriat chian chak khan kan zawt a nih chu mahse tui deuhin lo muru lo lungngai re re su lo chhuk phawt ula in hre mai ang a ti zel a nih chu. Ih ka nu te pawn downline neih ngai chi van ang ve aw downline neih a ngai awm tih han zawt ve an tia kan zawh pawn a ngai lo ngai lo a ti zel a maw? Chuan ih ih kan DMZP thu chhuah hi kan hmu ta. DMZP in thu an chhuah kha kan hmu ta kha kha kan va call a ih DMZP ina phone number an dah ah khan kan va call a maw? Chuan ih anmahni khan chiang tak khan min rawn hrilh ta hetah a hmun ngei a kan awm a hei kan tih ngaihna vak kan hre bik lo a an thu an bu hi an khuar nghet tawh siak an tia thu kan rawn chhuah phawt a nih kha an tia maw? Kim chang khan min rawn hrilh ta a nih chu. Chuan khatiang tih takah kha chuanin ka ka chiang ta amah zawt zawh kha awmzia a awm tawh lo tih kha ka hre chiang ta. Chuan refund kha kan dil chhin ta a nih chu. Kha maw? Hei kan rawn kal leh hman dawn lo tlat mai. Ih kan rawn kal dawn lo tihna a ni lo a, ih tunah chuanin kan rawn kal leh hman dawn lo a, pawisa kha refund dan a awm em le tih kha ka rawn ka zu zawt chhin ta. Amah amah tak kha chuanin ui hei min chhang lem lo khanin ui amah ka ti ih in in ring hlel a nih kha ih i thian hetah ka awm reng anga tinge min ring duh tlat loh le khata in thu hriat in thu hriat youtube ah te min an lo post kual a eh whatsapp ah te an lo forward mai mai kha anga tinge in awi zawk tlat le tih khan min rawn chhang a maw. Nangmah thiannu zawk chu i zuk zawt a maw? Aw aw amah chuan chuanin ih A, chutlam chu lo lo dah tha phawt ila kan rawn kal hman lo a, chu zawk chu nia kan rawn kan rawn ti leh hman dawn lo a tih khan ka chhang a maw. Chuanin a ui refund hi maw ih ka hre lo re re kei chuanin refund theih tih ngai hi ka hre ka hre lo re re bakah in pawisa kha chu ka sawi tawh ang khan legal document siam nan ih a ral vek tawh a ih hetah ih legal documents Court a an siam nan khanin an hmang vek tawh a, lak let theih pawh a ni tawh lo a rawn tia maw? Chuan ih a nih chu ti khan ka dah ta. Chuan zingah ka call leh a maw? A chhan chu hei victim group ah khan kan awm ta nih chu victim group ah khanin ih refund theih tu te theih a theih ngei thu kha an rawn sawi ta. Ni 30 a la ral hma chuanin a la refund theih tih kha policy khan a lo awm a maw? Chu chu ka zingah khan ka zawt leh a ih A zan lawk a, engmah refund chungchang ka hre lo re re ti khanin, E kha refund kha ka hre ka hre reng alawm a rawn ti leh ta nih chu. Ka hre reng alawm refund kha mahse ih products nei nan kan hmang vek tawh a a rawn ti leh ta. Ih a thu rawn thlak tihna nih chu. Legal document siam nana hmang ti sawi khanin products an lei tawh a a rawn ti leh daih ta. A hmain products chungchang a sawi ri ngai lo hrim hrim a, products an lei tih te pawh engmah kan hriatpui lo a maw? Chuan email te kan han check a, products leina te amahna a lo in eh products lei kan phal a ni tih kan thawnna te kha kan lo dawng zut zut a nih chu. Ih products hming hriat loh hetia number ringawt a awm ih cheng nuai leh. Sing sarih man bawr vel ang kha maw lo awm ta tuar nih chu email ah khan. Chuan ka va zawt chiang a, ih products te hi hma in sawi rei rei si lo a ka tia, ih ah products kha chu ih an hrilh vek lo cheu mi interview ah khan te kha ti kual leh vel a maw. Amah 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 leh mah a insawi awk ka ti mai ni zan lawk a, ih a zan hmasa lawk a legal document siam nan an hmang ral vek tih kha a zingah chuan products man a lo ni leh daih sia. Chuanin ka ringhlel ta tulh tulh nih chu. Chuanin khatia ka dil zel takah kha chuanin ka sawi zel takah kha chuanin ih eh ka tawng te kha a hre a hre thei lo vel der kual ta ih i tawng ka hre thei lo reng reng a bengchheng lutuk a te kha ti kual ta maw. Chuanin ih mahse ka call lui char char a a lak hma kha chu ka call zel a chuanin a rawn la lo thei lo a ih lift ah kan chuang a i tawng ka hre thei lo te ti kual a chuanin mahse ka beidawng duh lo a ka call zel a chuan DMZP na thu an chhuah te kha ih ka zawt chiang a maw chuan amah khan e Delhi Delhi Mizo zirlai pawl te kha maw kan sponsor te an nih kha ih khatia thu thu dik lo an lo theh darh avang khan an inchhir lutuk a ngaihdam min rawn dil leh vek tawh nia a rawn tia maw mahse a teuh lo DMZP na te chuanin ngaihdam an dil thu an sawi lo hrim hrim ngaihdam an dil lo tih kha a chiang a maw kha kha chu tiang chu nih chu. Chuan tun thlengin refund chu kan la ti thei lo nih chu. Aw aw chuan a ni leh zuk chhuk thla ta ula eng nge hna i i hriat atangin ti mai ang maw kal tawh atangin chhuk thla ta se eng nge eng ber hna ber nge an thawh chhunzawm reng reng. I an chhuk thlak chuanin i downline tur zawn ve kha ni mai a. Aw i midang bum tur aw zawn kual ve kha ni mai. Ani tuna in thian nu hetiang lo kawh hmuh tu cheu hrim hrim hi maw a hma in thian tha vak lo ang ani tih na nge. Ai thian tha lutuk kan rin ngam vek kan var in an ni vek. Thian lai khan maw Pi Mapui. Aw aw. Keimah ka lo in rawlh lawk anga tawh an. Keimah hi a hmun ngei zuk chhuk chilh tawh ka nia. Aw aw. Awmzia chu tunah hianin an company takah hi Qnet tih a ni ta anih chu maw. Aw aw aw. Qnet hnuai a nia. Qnet hi India ramah hian registration a tih theih lo nih chu. Aw. Ah illegal a ni tihna nih chu maw. Aw aw aw. A chhan chu pyramid scheme a nia. Pyramid scheme ah hian pyramid scheme hi hma chuan India ramah hianin a theih ngai loh hrim hrim ta. Aw. Ah pyramid scheme ah hian chi hnih a kal ta. Aw. Ah legal tunah hian legal a awm tawh ta an fight nasat em avangin legal leh illegal a awm ta. Legal ah chuanin hei Vestige te ho hi legal in deuhin an kal ta. Aw. I pyramid scheme pangai. Chuan Aw. tuna QNet hi chu illegal in an kal avang khanin i Ponzi Aw, aw. scheme an hmang ta. Ponzi scheme chu pawisa ringawt kha che kual thin ta product tel lo khan. An ti nan Aw. mi hnenah pawisa an dil a. Aw. Pawisa cheng sing khat lo business ka start a pawisa cheng sing khat lo keng la i tho i i ti dang ka hrilh veng che an ti ta. An Aw. rawn ken khanin cheng sing khat an rawn ken khanin cheng sing khat khanin an in lak a. Cheng si midang hnenah midang hnenah an anmahni an bum ang chiah khan midang bum dan an zirtir ve ta. Tikhanin midang bum dan Pathian network marketing pyramid scheme chu pakhatin pahnih ti ta se pahnih khan pakhat ve pahnih zel ti ta se kha a darh zel ta nih chu pyramid scheme in a kal ta nih chu. Aw aw ka hrethiam ka hrethiam e ka hrethiam pakhatin tikhan an lo chuan pahnih a bum a ngai tina. Aw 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 left leh right in a kal ta chu pahnih an bum chiah khanin hlawh pawh an la an la thei ta nih chu left leh right a awm ta. Pakhat chiah an bum khanin pawisa an la thei chuang miah lo. Maw? Commission zel a nih chuan tin an hnuaiah an awm tam tawh chuan an hnuaia mi an bum zar kha commission an dawng ve zel tihna a nih chu. Maw? Kha kha phal loh a ti ta a nih chu India ramah khan illegal a nih vang khan maw? Aw, a inbumna dik tak a nih zawk chu. Aw, aw, aw. Ponzi scheme a ni ta. Amaherawhchu loop, loop, loop holes an zawng ta a. Loop holes awmzia chu a theih dan hmang kha an chu legal hmang ang deuh ang khan an kal kal an tum ta a nih chu Qnet hi India ramah. Tichuanin product kha an vawrh ve ta a nih chu hmingin maw pawisa ringawt lo khan pawisa product cheng sawm an kha cheng nuai khatin zuar ta ila cheng sawm an kan zawrh chuan a bak zawng chu pawisa a che tho tho a nih chu maw. An ti an product zawrh kha mi hnenah zuar dawn se tuna kan product min leisak ang ho hi tuman an lei duh dawn lo chiang sa over price vek a ni exclusive vek a ni. Maw? Chuanin chu chu. Eng nge product chu an nei ve reh reh a? Ah, Kairos tih te, hei Nova tih te, product a tam lo tlem te chauh a ni mai. Nova tak hi chu an hriat lar deuh ka ring a, Nova hi chu water purifier siam lampang siamtu te hi an ni ta. Chuanin cream lampang hmeichhe eng lam cream eng emaw tlem azawng hi chu awm ve bawkin ka hre ta ka hria maw. Aw aw chuan cream cream manah khan cheng nuai khat leh sing sarih ten demand tina ni chu. Aw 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 ani vek kher lo a then chu sing hnih sing thum man te pawh awm ta ani tura kha chuanin Kairos chu sada company ni ta a chuanin cheng denan denan alu denan account hon account min hon sak tina ni ta ni awm zia takah chuanin mi an va eng loh khan account hawng tur chuanin product lei angai ta a mah chu mi hnenah lei turin ti ta se tu man an lei duh dawn lo kha wang tak khan an scam ta ni chu. Ei chu product lei lei leh lei lo khan soi duh tam mi lo ta QNet pon soi do lo soi duh lo ta. I company lian tak tak nen kan thawk ho a multilateral ventures business ania an ti ta ni chu mo company hming soi duh mi lo khan company hnuaia kan thawk lo an ti ta anena keimah hi i kan soi lawk anga i commerce la kan i BCom ka chhuak tawh ta. Ding exam vel prepare mek ania chuanin chumi pa chuan two wheeler taxi ka khalh pa thin ta. Ti la khan ka thian nu in ke pawh ka thian tha ngawih ngawih ni ta. Min sawm ta kan dine out kan thian ho kan dine out ho lampang kha min sawm ta. Sawm te la min ning lo ni chu sawm chu min sawm che lo ta min ko mu ta ni chu. Lo ti ve roi zan ti du mi lo ta ni chu. An ang lo ve ta mi sawm kha chuan hei an mahni khan desperate mel lutuk awang khan. Chi chuanin antenan mi antenan lehkha thiam deuh hi educated ti mai ang hei graduate hlim vel te mo tiang hian target ber ni ta chen chu tlem azawng hei business line ang chi pawn lo tlem azawng an lo hriat ve tawh thin awang hian. Chuanin business language in hmang nasa ta ni chu mo in pum nang khan. Hei kan soi fia lok anga tuna hin tam tak hian an hriat ruk vek tawh ka ringa mizo mipui te ah hian thria hin awm teuh tawh ka ringa ma soi chhuah thei si lo mo. Chi hi an tam anga soi chuanin B2B platform a kan thawk an ti ta a. B2B chu commerce anga te business line ah ten an hre fur anga B2B awm zia chu business to business tin ani mai ta. And then an business to business chu and then an i and then an company pakhatin motor a lo siam ta. Chuanin heta lo zuar chhawng tu retail an awm ta mo. Khami in kara khanin kan thawk an ti ta ni chu B2B mo. A siam chhuak tu te le a zuar tu te in kara kan thawk a company lian tak tak mo. Khating in kara kan thawk an ti ta B2B an ti ve ni chu mo. A in kara ang za chu i tuna en tin an mizo mi pui tam zo pinan sha thiam dan tu chuan tuna ram nei tu an oma tro ram nei tu le lei tu nom ta khata kan a in kara commission a zuar chhong tu ang kha te B2B an ti ta. So ni om zia chu kuta B2B an ti ber po chu mi mi an som lu ta. Ke in mi mi ka som lu ton ta. Khata an tenan i QNet QNet kha company ni ta ni chu mo chu product an zuar ta. Chuanin nangma kha ka lo bum don ta che ya nangma kha ka lo lei sak le lo lei tir ka tum ta kha. B2B in lo ni ve ta reng ta ni chu mo. Kha tak kha hai business language khan an mang ve zel ta ni chu. Chuanin enge in ti ber tia kan zo thin hianin market kan analyze thin an ti ni chu mo. Market kan analyze thin an ti ta. Market analyze kan ti chuanin business a chuanin hei commerce te kan lo lak ve thin awangin an tinan dora te dor lian deuh company li industry a te kan kal ta. Market an ti dan kal mang kha data kan collect thin ta ni chu kan analyze kan zir chiang ti na ni chu mo. Yan data kan collect a an ni chuanin market analyze kan lo mang ve le ta mi bum na khan mi chu an soi an alu aru lang ro tan soi chuan ani ne takan soi min tu man du lo wang khan a business language lai te te khan mang ve ni chu mo. Market kan analyze an ti ta market analyze an ti po mi kan som tur te kan va bia e enge tun lai ti thin an na te kan han zo ta mo khatianga som hun lai ni em kan va ti kan va thi thai kha market analyze chu ni ve le ta che ta ni chuan ma ni a chuan mo. I se thiam em ni singa kha an market ani top ani chu mo. An thian te ho kha kan thian te an chung te ho kha market ani top kha kha an analyze ta ni chu mo. Chuanin tuna hianin mizo mi pui a lut hi a ruk hianin an tam lut tuk to a mi skeima hriat china ringot to hianin ka hmu china po hianin hemi noida anom chan ma po kon Delhi a hianin anom nual to mo. A rei to an tia kum som vel hi chu a liam ve to mai then ni ta. Tlem bera hian vai bel chhia vai bel che chuang fe hi chu Mizoram poisa thalai te poisa hi a chhuak to ni chu hemi business a hian. E khai a van rap thlak vele o ani le khata khan a tir ber changan lo som chhuwa dan che. Leh khawlai hmun i thlen thlak dan i kha chip chiar deuh hlekin an inkar khan sawi la aw. Aw, chu keimah pawh chu business lampang deuh kan lo hriat sa ve deuh avang khanin chu chutia business language an hman nasat avang khan B2B keimah bikah tak kha chuanin ka awih deuhna chhan pakhat kha chu ka ti anga an tihna chhan kha chu hemi news vel kan lo en ve thin USA leh China trade war an neih trade war an neih thin avang a India rama company industry tam tak an rawn insawn avang hianin hei hi an hmang tangkai deuh mi aw kha ka ti ve deuh ta a nih chu maw. Chuanin bak ka thian nu kha ka ring lutuk ta a nih chu. Chuan chuanin kan thianpa pakhat pawh kha lo thawk sa kha lo awm a hnuah ka hre chhuak ta a nih chu maw chu ti hmasa pawl kha lo nia kan classmate hlui tho hi lo nia. Ani pawh kan awm ho lai pawha hei bai Christian ve deuh maw Bible chhiar hmeih ngai lo mut dawna Bible chhiar hmeih ngai lo ang chi kha nia ka tiang mi te a then chu pastor fapa te an lo awm ta pastor fa te ho te an lo tel ta nih chu maw tiang khanin hei lo rin khan lo awl ve nih chu maw Ka tah tak khanin cheng nuaih chunga kan rin tur hi chu hei unau te tak tak pawh pawisa chuan rin a har a nia maw khatiang a an sawi awi awm thiam ve lutuk a ni chu. Nai zat nge lo dah an lo dah tur an ti ve che ti nia. Keimah kha two wheeler vel hralh tur an in ti vang khan a zavai khanin nuaih hnih leh singli min ti ni chu. A thenah chuanin a inang lo chhungkaw background a zirin chen chuan nuaih thum chuang te an dil maw. E khai a, chuan chumi vang chuanin i scooty taxi chu i hralh phah bawk a maw? Aw, a hralh. E, neih zawng zawng hralh phah na nih phei chuan a va rilru na thlak leh zual dawn vele. Chu two wheeler taxi ka hralh na ringawt pawh kha i a deih lo nih chu maw? Aw. Tih hunlai khan i van la hralh tlawm a, i pawisa kha kan nei deih bik lo ta a, I kan lo nghak ang che, i duh tak tak dawn nih chuan seat kha min lo dah sak a nih chu, kan lo dah sak ang che min ti ve nih chu maw. Senior te ka lo biang a, ka senior senior partner te ka lo biang a, ka lo sawipui ang che min ti char char a. Chu chu keimahni pawh kha kan theih lawk lo vang khanin bank lamah khanin ka pa loh hma a boral hma a i fixed deposit maw pension hlima i tlem a dah ve ta, nuaih nga vel a dah ta fixed deposit ah khan. Chumi chu lak chhuah a ngai dawn a. Nominee vel kha alo a lo mumal lo vang khan tih fel vel anga ei dawn a rei dawn a ka thei leh lo ang ka tih pawh khan a ui awm dawn lutuk a tin tuna mi hi chu i chan lo a hetiang hi chu hmu leh tawh mai mai lo ang an tia min awm kar tlat ka lo eng sang che buaipui rawh an tia kan buaipui ta thla thla hnih zawn kha ka buaipui nih chu maw chuanin tichuanin kan lak chhuah dawn khanin Peng lampanga a inloh te pawh khanin an tia a tiang kum inlo min zawhna khanin ka tang i hman dawn tih min zawhna khanin business tih lampang ka sawi vang khanin eng business nge tih khan sawi ngeina kha ka hre lo ni chu business multi an mahni sawi dan ang khan multi multilateral ventures business ka ti ringawt ta ni chu maw chutiang chutiang business company hming a ni lo chu company te chuan hming a nei tur alawm kha a ti a ka zawt a an mahni kha company hming in nei lo mi ka hei an sawi a ka tih takah kha chuan amah kha ani mi an senior ve ber pakhat khanin infinity a rawn ti ta a nih chu a khan ka thawveng hawk a nih chu company hming a nei tur khan ka ngai deuh ta a nih chu maw. Ka rin em avang khanin chuanin chu an hmanhmawh tawh min lo nghah rei tawh avang khan hmanhmawh tawh khan min rawn tur reng avang khan chu a hnu lawk khan ka thawn thla ta ta a pawisa pawh chu maw. Chuan pawisa ka thawn thlak zawh khanin helama rawn chhuk nghal a in training te helama i kal chuanin a training helama kal ho a ti fuh fuh hi helama training kal ho kan ni zel a la nghal mai erawh kha min rawn ti leh ta a nih chu. Tichuanin Thlawhna ticket chu ka book nghal ve ringawt a kei lah chu ka hmanhmawh e chutiang a a hna te a that chuan kei chu ka nangmahni ang em em in ka thawk chak thei lo nih pawhin tam em em chu englo lo a keimah inchawmna khawp thal a awm theih chuanin a pawi ka la ti rih chuang lo ka ti ka la ti a maw. Aw a nih chuan chu chumi hmuna i kalna tur chuan i neih zawng zawng in i kal ve tihna tiraw ve a. Aw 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 tikhanin pawisa ngai kha a tam tham bawk sia a tam lutuk a ka thei lo ang ka tih tawh hnu pawh khanin mi khan nawr lui vang khanin a rei lo te a rei lo te a i ru leh nghal dawn lawm an ti a engzah nge in hlawh tawh a ka tih khanin ka thawk tha vak lo a sing luk vel ka hlawh tawh kha ti ta nih chu min sawm lut tu chuan maw ka thawk hman lo amah pawh chu Mizoram ah a awm a nih chu maw a la chhuk bik miah lo ta min sawm lut tu tak chu marawh chu chu kan thianpa amah sawm lut tho tu tho kan thianpa tho nih chu maw chu chuanin. Chu nen chuan kan inbe pawp a, ani chuanin hetah a hmunah kan awm a, keini chu thla khatah nuaih khat chuang hlir kan hlawh tawh kha a ti ta a. Ani chuanin theihtawp a mahni englo te nih chuanin neih zawng zawng seng pawhin chhuk ila reilo te ah chuanin kan in recover ve mai ang, kan ti ve thei mai ang, a that viau chuanin a tha alawm, hna vang si Mizoram ah chuan kan ti ve anih chu maw. Chhungte pawn an ringhlel chung bawk khan ka tang lui ve tlat a, hei hna lo vang ve bawk kan desperate lai kha lo ni ve bawk sia, college kan chhuak hna zawn lai kha ni ve bawk sia, tichuanin thlawhna ticket kha kan book a, ka book a maw, chuanin thlawhna ticket book na tur pawh kha chhungte kha an phal vak lo chung chung kha thlawhna ticket pawh kha min hei tal chu min la ngaihtuah sak ru bak chu ka ti buai tawh lo ang chu kha ka ti ve hial a nih chu maw. An sawi that em avang khan engmah kha an sawi lo chuan ka zuk chhuk thla chiah kha ka zuk thleng ta thla ta chiah kha apartment an lo luah apartment an luah lah te lo to ropui in luah man thla chan ve ah ka chhuk thla ta ni 15 ah in luah man kha min rawn dil nghal ta ni chu ka thleng ka thlen zan zan chuan an mahni apartment luah man maw? Aw aw. Eh, ka rilru te te kha chuanin aw cheng nuaih chungin hlawh tawh sia, ah cheng nuaih chungin hlawh tawh sia engmah in luah chungchangah an sawi bawk an sawi an sawi bawk si lo a maw? Aw aw. Ah khatiang ang khan ngati nge le aw kha chu ka ti a mahra chu ka chauh lutuk avang khan ka lu khan a lutuk a, ka ril ah ka rilru khan ka pai ringawt a ka sawi chhuak lem lo nih chu maw? Aw. Ka mu chaw kan ei a ka mu nghal ta maw? Chuanin kan thianpa ve tho chu thian ho hlir kan lo sawm thla hlawm a nih chu maw? Ve tho pawh kha ka zawt a nang pawisa an dil che em ka ti a aw ni pawn ka min dil ang zat chiah khan lo dil ve a kan thleng thla rual kei aiin ni hnih khat khan a thleng thla hmasa ta maw? Chu pawh chuanin a ti ta a. Chuanin apartment luah man te kha a to a, chuanin tikhanin. I thlenna ti mai la i eng nge khum tih vel te kha chiang maw? A khum a awm lo, tikhan room an luah tawp a, tikhanin keimahni pawisa khanin eng loh khanin a hnu kha puan puan vel maw? A tlawm ta a, zahnih zathum man vel a niin ka hria a, dup vak lo pangngai ang chi maw chhuat a phah tawp ang chi kha an lo lei a tih angah chuan kan mu deuh tawp a ni mai. Chuan a engtin nge hna kan tan dawn an tih te tih em a tawk velah te. Aw mahse chu training tura chhuk chauh kha la ni vang khan engvak mah ka la hriat chian lo vang khan nang chu lo la kal ve rih suh office lamah chuanin tikhan lehkhabu te lo chhiar phawt rawh in lamah min ti tlat a lehkhabu kha min chhiar tir ta a ni chu lehkhabu min chhiar tir chu hei brain wash na lampang thil maw Robert T. Kiyosaki a ziah ho Rich Dad Poor Dad tih te The Parables of the Pipeline tih te but The Business School chuan Network Marketing tih vel maw tikhan zawi muang khanin thu tha tak tak lehkhabu tha tak tak tho si kha kan brain wash nan khanin kan thluak min suk sak nan khan min min chhiar tir ta anih chu maw. Tikhanin e ani dawn tak hi a tih tur zel tho si khanin business that zia business ah chuan struggle a ngaihna that zia te kha tikhan maw hei min hriat tir phawt anih chu. Chuanin tikhanin network marketing lehkhabu kha tawp lamah khan min chhiar tir ta network marketing hi chu mi hausa ta sa tan lo chuanin business a hausak awlsamna ber ania tih lampang zawng khan a kai lut chho tan ta anih chu. Tikhanin zawi muang khan tawngkam khan thiam ang reng an mahni pawh khanin han tina kan negative tih la hei kan rilru ina kan rinhlelh deuh a kan sawi pawh khanin hei an sawi mam thei zel a nih chu maw thil an tehkhin kual anga thil ni lutuk bawk si lo ang khan maw tih ang khanin pawisa an pawisa hmanna an tih ang te pawh kha hnu khan kan hre chhuak leh vek ta product lei nan khan product kha an lei reng ni si kha kan pawisa lei ni si kha simple simple in dawng khan ti ta daih ni chu hei a thlawna dawng ang khan min lan tir khan tum ta daih ni chu tichuanin a pawisa tak tak kha chu legal documents maw international gateway of payment siam nan ti khan an phuah chawp kual ta a nihna takah chuan Qnet zawk a kha i tho mahse Qnet angah kha chuanin khatiang zawng zawng kha Qnet ah pawh khanin phal loh tih khan a inziak vek tho a ni chu Qnet dan pawh kha ni chuang miah lo ta. Tichuanin keimah pawh kha ka ngaihdang kha ni lo a, ka chho leh nghal mai ang kei chu ka ti a. Anmahni khanin chuti i rawn chhuk chauh a, i chho leh nghal daih te ni chhungte ngaihtuah lo mi pawisa het khati zat in seng tawh a tih ang zawng khan hei min englo ka sawi. Tiang deuh hei vo ni chiah si lo maw tiang deuh khanin aw min sawi theih hlawm ta thin a nih chu maw. Tichuanin ani chuanin thla khat tal hi chu kan awm ve leh thil ange kan cheng hnem tawh sia chhoh leh nghal ringawt pawh chu ka ti ta. Thla khat kha ka awm belh leh ta thla khat leh chanve ang ka awm a nih chu maw. Ka office ah an kal tir ve che em? Aw lehkhabu ka chhiar zawh chuanin office an tih khan local rawh min tia an va kal chu park lek kha lo ni. Park a? Aw park ah khanin mi call mi call mi in call sup sup a ni ber mai. Tikhan name list kha min ziah tir a kan chhungte hot te hot leh call tangin an ziak ta hot chu kan bul hnai kan chhung khat ngawih ngawih te leh kan hriat chian kan best friend te maw. Chuan call tah chuanin kan thian te kan biak ngai vak loh ho kha call kan ti ta. Tichuanin tikhan min biak tir a hot te hi sawm luh awlsam ber a ni ta a chu min hrechiang tu te min ring ngam tu te an ni ta maw. Kan thluak kha min suk sak ta a ni. I bum lo mi mi sawm suh an tia mi sawm min sawm tir tho si khan mi sawm anga in ngai suh opportunity pe tih ang khan maw hei tiang khan kan rilru kha min hneh sak vek hlawm ta a nih chu maw. Opportunity tha lutuk business opportunity tha lutuk i pe a a hian mi kan sawm tan lo duh loh khanin thenkhat hmeichhia te mipa te pawh a ni tho ang a hei an rilru a lo na ve thin a nih chu maw thian te lakah te pawh kha khata an rilru nat loh nan khanin business opportunity pe a nangmah i chawh lo anmahni an chawh tiang khan hei maw in hnem nan khan tiang khanin an brain khan uat sak zel ta an thluk khan suk sak zel ta tikhanin an insawi thei a lawyer kan nei lawm keini chu tikhan an tia business government approve an inti ve thlap ta ni chu maw company hnuaiah eng company hnuaiah mah kan thawk lo ti si khan government approve an inti leh tho ta lawyer te pawh kha QNet khan lawyer a nei a chu chu hei anmahni na khawta negative rawn chho leh ho ina an beih an hlauh avang khan maw lawyer nei ang khan in insawi ta ni chu an chu ama anmahni lawih anmahni QNet pawh hian in beih an hlau lutuk a chu scheme ang pawn an kal ngam lo a anmahni hetianga inpum thin ho hi mi chu representative an ti ta a QNet dan lo a kal maw mi a chim palh thut ta a QNet in an inven nan chuan heng ho chu kan hnuai a thawk an ni lo kan dan an hmang lo tia an hnawl theih nan khan maw anmahni khan inveng ta vek a ni chu QNet a chuan. Chu tak chu nia khu anmahni ho khuanin tikhan mi bum dan system an siam chhuak a nih ber mai chu note min pe ta kan luh tirh khanin note info leh object handling an ti nan info chu mi kan sawm dan tur information kan pek dan tur maw sawm tan dan tur call tan dan tur te object object handling ah chuanin mi in zawhna harsa deuh deuh min lo zuah lo chhan dan tur vel maw tiang khan note inang vek min pe ta a inang vek a ni mai aw tikhan a zirin kan zir a mock call te kan nei emaw tikhan zoom in meeting kan kal thin ta zoom ah chuanin a record theih loh ta hei voice vel te pawh engmah a hriat theih loh ta maw hei vang hian zoom hian hmang ber ta a nih chu. Aw aw park ah chuan tikhan mi bum tum khan an call suau suau tihna a ni maw? Aw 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 call suau suau a ni mai. Aw aw. Chuan nangmah khan engtin nge chhungte call ve em tih te leh a harsa i tih em kha lai bawr vel kha? Umm harsa kha ka ti a, i kei chuanin a chhoh leh nghal ka tum avang khan mi khan tih lui thin avang khanin a tirah kha chuan zu rei lo te kha chu kei bawk a rilru ka pawisa ka ui lutuk vang khan ka rilru ka hneh ka tum nasa a nih chu. Aw. I call kha chu ka chu call kha chu ka nei a, amaherawh chu a hnu khan ka hriat kar khat hnu vel ka hriat chian hnu kha chuan eh tiang lampang hi chu ka chho leh duh dawn a ka ti duh dawn lo va, thla khat hi ral lawh lawh se ka tih avang khan ka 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 ti hla ka ngaithla vel mai mai a, ih ka ti duh lo ta. Umm hei thian tha lutuk te thian hnai vai ang chi te chu a hnuah a din a kan va insawi theih kum ta a ni ta awmzia takah chuanin ah chumi zat chu ka hlawh tawh a chu chu hei va ti a hnua han chho leh engmah nih leh si loh kha zahthlak kha ka tih avang khan. Tam tak khu chu hei tuna lo chho leh tam tak te pawh an thian te zawng zawng te an call a an beidawng tawh maw? Tiang ah khan in chhuah pawn pawh an chhuak ngam lo hei business a pawh an bei let ngam lo chhan chu mi an ti tih kha an hria ang tih kha an hlau tawh zawk thin ta a nih chu maw? Aw an mahni kha i hei business tih mual pho tuna awareness ang chi tih kan tum pawhin thenkhat chuan in an ngam lo a nih chu ka chhungte hriat ka hlau tih ang reng reng maw? Tiang hi a tam zawk hin ni vek ta a nih chu maw? An chu a zahthlak ve em a bum nih da kan bum nih dan te mi kan lo hrilh dan ho mi kan lo sawm dan zawng zawng te kha maw hei kan thian te khan min lo hriat chuan a zahthlak ve vek hlawm ta a nih chu. Ani le a bum thei lo ho kha enge an an tuar em tuar an ti la hei enge ani i endawng emaw hei eng hriam hriam ti tu an an hriam ti thei turin an tawng tu emaw ang te kha an pressure kha na em ka ti na ber zawk. Aw aw na lutuk pressure a tlem a englo chu in rilru in pe tak tak lo a chu chu i inhmeh lo ani kha an tia i a that chhiat vang maw tikhan an tawng el anga tikhan hei thei lo thenkhat chu mi zia an kan lo inang lo kan lo inang vek lo ta a bakah chhungkaw background te kan lo inang lo ta a thenkhat pastor chhungkua seilian te chu mi an lo ring hma ta thenkhat a hma a business lo tih hma a zu in ve thin ho chu inang pawhin business ropui lutuk tianga insawi pawh ni se mi tan khan rin an lo harsa ve deuh ta anih chu maw kan thiante tan phei kha chuan hetiang tu tan phei kha chuan kha vang khanin hei kan i kan history a zir khanin a inang lo lutuk anih chu maw mi kan sawm ang kha. Aw aw aw. A pastor fa te ho te eng emaw deuh ho maw yung ho ho kha mi sawm lut thei thei maw grow an tih ho kha ani ta. Aw. Aw ka hrethiam e ka hrethiam e. Tikhanin pawisa entirna in luah man a kha to bawk sia changin seng sang riat sang ruk te kha kan chawi ta mahni a hranin Sunday system an tia Sunday ah Qnet hnuaiah convention convention hall ah thil an sawi thin ta chu senior a hlawhtling tawh ho in maw tikhan khami ngaithla tur ringawt khan taxi fare zahnih zathum zalinga peih reng a ngai ta anih chu maw. Khami kal tur khanin chu ticket man leh zet pawn la ta chuanin khatiang kha chhungte pawh kha dil kha kan lo hreh ve hlawm tawh ta an mahni zawk chuanin inchhungte chu business in start chauh a nakinah nangmahni min la pui let dawn alawm in in pui let hma te chuan pui ve riang cheu chu dil ro an tia in luah man pawh kha hei tum tawm awm chuang lo Tikhan chhungte an dil tir chiah chiah zel. E thei a. In luah man te pawh an chhungte an dil tir zel a maw? Aw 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 in tum tawm awm ngai lo. Thlak ngai ve. Chuan engtin nge tikhan an ti thei thlawt lo a then chuan haw chho leh ta a. Aw. Then a ti tha lo. Engmah hlawh nei mahse a nil ei leh in kha chuan tum sak ve mi a. Tum sak chuang lo a thenah chuanin lo in tum sak hetiang thian tha tak tak la in tum sak ve deuh te pawh awm mai thei a kha kha chu. Ni loin anmahni company in ti te chuan. Ai company in engmah tum a awm lo entir nan kan zin thin te an ti thin ta Malaysia, Thailand, Dubai ten zin nan pawh khanin awmzia chu a QNet khanin hei i event ang an buatsaih ve ta maw kha kha va chhim tur khan mahni pawisa vekin va kal a ngai a chutah ticket man concert va kalna ang khan India pawisa in keimah chu ka la kal chiah lo ta tih ah kha chuan a kal tawh ho in min hrilh danin sing hnih India pawisa in sing hnih atanga sing thum bawr vel hi kan seng an tiin ka hria ticket man ah ringawt pawh thlawhna ticket leh hotel man tiam lo in maw Awm zia chu anmahni company zawk khanin i company in tih te zawk khanin mi hausa treat in lo treat nghal tak mai cheu chin a ni Aw aw ani aw chutiang chiah chu aw a ti khan mi hausa treat zawk khan mi an treat a kan pawisa kha company zawk khan a ei min ei ni tawp. Aw aw chuanin i engtin nge a ka mi chhungah khan thinrim ngam in awm si lo mi? Thinrim ngam han tih khanin aw hei an tang ho vek a ni chu khula khuta awm ho kha chu maw. Tlem a negative deuh kha chu hei han sawi ila maw ngaihdan ni lo deuh kan sawi kha chuanin kan inhau deuh nghal ti tih nghal zel a maw siang deuh khan an thinrim nghal deuh a ni mai a mi an chhan vak theih loh chuan zawhna harsa deuh te zawt ila mi an chhan theih loh chuanin mit tak chuan ka hmu lo va pakhatin a min hrilh leh phei kha chu kut te an lo inthlak a ni ang a hnu phei kha chuanin maw. E kut vai vai i kuta a thawk tu te chuan kut an lo thlak a maw? Aw a chu Mizo leh Mizo ah chuanin chu pakhat chhuk thar kha a negative a i negative ti la zawhna kha la ngah ve ri nih chu ti thar a nia rilru ah khan maw hei ti tha lo tihna vel kha chutiang a sawi deuh khan ngai thei lo a nih chu maw. Ehe chuan Mizo leh Mizo chu i an Aw bakah rilru kha hah turu nih chu khuta awm lai kha chuan maw. Aw Chhungte pawisa thla leh ah mi bum luh tur hmuh loh chuan chhungte pawisa dil leh nge nge ngai ta. Kha taka pawisa nei miah lo khan thu se min ti hlawm vek ta ni chu. Pawisa in neih chuanin mi insawm lut thei lo, pawisa nei lo khan thu ula kha taka tha zawk an ti ta daih ta ni chu maw. Tikhan in rilru lo hah anga an ti ta a, kha pawi kan rilru hah lutuk mi bum hreh lo a awm tir kha min duh ni chu maw. Hei a a va rapthlak ve le. Chhoh leh te kha. An man an man thei lo mi he ni thi. A lawyer pawh kan hmu tawh ta ni kum khan maw. Aw. A lawyer te pawn an ti a chutiang chu khin dan chu awm reng a amaherawh chu Court ah chuanin evidence tel lo in puh kual in puh kual ringawt kha ni dawn a an ti a maw? Mahse a lehlamah chu nangmah nangmahni thiam lo an chantir leh daih thei bawk che u ni. A bumtu a bu a bumtu ti mai la an an hruai tlak thlak a te kha a bumtu chuan mahni tho nih si vangin tiraw? Aw. A khatiang lamah khan chuan anmahni hi chuan in tih vak theih nge chu chu tur hi chu an nei min nei chuang ka hre lo keimah bikah chuan maw? A chhan chu an note min pek te pawisa thawn te an chu legal document an tih ve ringawt te pawh hi an ina kan thusawiin an vek chuanin legal document an tih pawh hi legal eng legal eng legal document mah a ni lo bond kan sign ang deuh hi ni nih chu maw kan kan signature an la a i product an lei hma khanin i i hemi product hi ka lei hi ka IR in min lei sak hi ka phal ngei e tih ang chi hei in agreement ang anih chu maw tihah khan kan signature khan lo paste ve ringawt anih chu khatiang kha chhiar hmasa awm lo hrim hrim min pe hmasa lo hrim hrim anih chu maw kha tak kha in ve nan an hmang ve legal document an tih ve chu ni ta anih chu maw khatiang intiamna ang deuh reuh ang khan an lo siam anih chu keimahni hriat lovin aw i umapui khatiang lai takah khan maw Keimah pawh kha ti ka thiannu khanin product sawi miah si lo khanin ih kan email leh kan password a hriat vek vang khanin amah leh amah kha ih agreement a lo in sign tir tawp a ih product chumi zat man chu hnuai khat leh singriat man hi ih ka hemi ka apply hianin min lo lei sak rawh se ka chu chu ka agree e tiang khanin amah leh amah kha a lo va inthawn a nih chu maw. Kha ka keimah email send ah tun hnah hian ka hmuh thar a. Aw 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 a va rap thlak ve chu nu pawh chu i thian nu pawh Chuanin min rawn sawm dan ki ah tak chuanin duhsak lutuk angin hei opportunity tha min rawn pe keimahni min rawn tanpui angin an la inngai nih chu. Aw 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 An thluak an thluak an suk sak a ni mai zing zan. chhun engtik lai pawn an thluak khan suk sak tawp a ni mai zoom meeting an ding a maw tikhan thluak suk char char a ni mai an thluak kha tikhan an hne anga nakinah chuan in la hausa dawn million air kan la ni dawn an tia million air tak tak tur emaw an inti hlawm ta maw Q network kha million air an siam a nih chu maw tana line sang lutuk te ho chiah khan an hlawh an hlawhtlinpui dawn a chuanin tuna mizo Noida awm tam tak khu chu an chung kan chung ti mai ang chu keimahni pawh kan lut a Kan chung chiah ah hian Manipur ho an awm, Manipur ho in kan hlawkna kan pawisa lut zawng zawng hlawkna tam tak an tel nei chu Meitei ho in maw? Manipur ah pawh tunah hian buai nasa a awareness an kalpui nasa maw a lut pawh an tam Mizo ai hian an la tam leh chhawng a Manipur ah hian tuna Manipur a sang ber Umendra a hming ka sawi lang anga Umendra phei chu anmahni ramah an khua ah pawh hawn phal tawh lo hial a nih chu haw pawh haw ngam tawh lo hial a nih chu maw. Ekhai a, aw aw aw, a bum hnem tawh lutuk kha maw? Aw aw aw. Mi bumna pawisa ang chi te kha e Facebook vel, Instagram velah te khan hei show off ang chi maw hei. Aw aw. Tih ang chi khan an ti thin ta a. Chuanin kan tih ber a chu khuta kan tih ber a chu mi kan call hmain status velah motivational quote te hei thlalak nalh deuh deuh ang chi maw. Aw aw aw. Ho kha upload ula in thian te ho kha in attractive tum phawt rawh u an ti ni chu maw. Tikhan thian theuh eng nge i ti a an tih chuan business ka ti a lo ti a, hei business chu ti thal tuk an ti a an ti eng a, chuan a hnuah hei a hnu deuhah maw kar khat hnu velah e ka business tih ah khanin opportunity a awm hlauh a seat khat hnih hei kan meeting na atang ka rawn chhuak hlauh a ah i hming ka lo submit sak ve che sin tiang khan hei chu plan vek system ang vek khan kan inzirtir ta a nih chu maw tiang khanin a kal chho a genius lutuk maw genius an tih dan khu chu inbumna Aw aw rapthlak hle mai. Hetah tlem in an na chen hi nei an aw ka tia hetah Maxwell chu in hria em? Aw hria aw. Aw kan lo hmu ve. Lehkhabu zawrh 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 tir thin ho saw. Aw i video kha kan lo en ve lawm kan kan lo khawngaih lutuk che a. Aw ka va kal ve a kha ka video a hmasa hi ang khan maw kha tak tak an en teh khalaia a bum min bum tu nu ti mai ang an hautu nu kha maw in bum na vek ania a za vai maiin i khatah khanin min bum tu nu ber kan hautu nu ber kan han sawi kan han sawi lang ve nge aw zuai a Awle awle. An va kal ta a kha lehkhabu zawrh a ni ta a, lehkhabu kha tikhan min zawrh tir char char mai a, a hlawkna kha keinin kan tel chuang lo, anmahni kha an tel vek tho sia, tikhan kal man te pawh keimahniin kan intum a, chhun ei chhun thil ei man te pawh mahniin kan intum a, tikhan an lehkhabu kan kan va zawrh sak ve tawp mai tihna a nih chu. Chuan chuanin tikhan a mak ka ti em em chu khalaiah pawh khan helai Mizoram chhungah ngei khan rawn ti ngam ta tawh a, mahse a thawk ho ti mai ang khatiang an an. Engmah ei chuang lo a ho pawh kha tikhan a rinawm takin an la thawk char char thei ni chu mawle. Hetiang ame tikhan an au a an au rual a a te khatiang te khan ania chuan kei thu dik kan han sawi ah khanin thu dik kan han thil awm dan thil tawn kan han hrilh khan an hautu nu ber kha ih an an hautu nu ber kha CID a lo han kal a FIR kha min lo theh luh lo tum chu lo niin CID lampang te min rawn bia vu mahse mahse thil awm dan mi bum hmang an nih kha an mahni zawk kha man tur zawk an nih kha ka tia thil awm dan ka lo hrilh fiah maw a nia Mizoram chhungah pawn huang tau khawp mai hei vai mi bum hmang ho hi maw a mak khawp mai. An man ta em le Maxwell te chu? La man chuang lo engtin tin emaw hei i i sawi sawi thiam dan khan in nei ve maw? Aw aw ni zel e. A mak lutuk an an sawi thiam thei tawp a nih chu tiang kha tiang chuan business a nia a chu tiang kha tiang chuanin an an hre ti khanin engtin tin emaw khan an te an ti chho a chu bakah lawyer te pawh nei ve thlap a ni awm e khalai lai chho bawr ve a FIR chu theh luh ka tum chuang lo a mahse mi bum hmang an nih thu kha ka hrilh a maw? Aw Maxwell te kha aw ka laka FIR leh luh tumin an vai nu an hotu nu ve kha maw kha kha CID Aizawl ah khan alo han kal a chu chu CID lamin min rawn call ta nih chu chuan e i ka pu khatiang kawngah kha chuan maw Mizo tam tak bum tu te an nih kha tan duh suh u ka tia ka lo hrilh fiah maw chuan e ni e mi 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 sawi pawh keini pawn kan lo hre ve thin a a zia lo khawp mai an ti a tikhan Kha pawh khan kinah hmalak theih chin chinah tuna an la kal reng a nih chuan nge an chawl tawh em chu ka ring a kal duh pawn awm chiah ka ring tawh lo a. An la kal reng tunah hian an la awm. E thei a va rap thlak ve. Mahnia a bul hnai lawkah chuanin an lo kha i mahni chu ka rawn haw hnu khawmi ka rawn chhoh hnu chuan maw kha kha ka hmu a i Maxwell ani tih kha ka hre lo kha an advertisement chhuah ang chi ah khan maw an advertisement chhuah ang chi ah khanin kha multinational an ti nge mai an tih daih kha Maxwell an ti duh miah lo ta multinational tuna QNet na hian ang lutuk QNet ah pawh company an sawi lang duh miah lo ta maw Maxwell ah te chuan mahse va kal chuanin va hmuh tho tho ni ta en lo QNet ah phei chuan pawisa pek hma lo kha chu a hriat theih loh tawp ani mai QNet ani tih kha Interview. Aw, khatah han Government approve an ti ve vek zel bawk sia mak khawp mai an tih dan hi maw. Aw, government approve an tih na chhan takah chu chu Vahana chuanin Vahana chu i hetah loophole an zawng a, an in register thei nih chu India ramah khan maw. Hei i legal legal pyramid scheme ang pangngai in kan kal tih ang khan an in register ta nih chu maw. Mahse a ruk khanin hei illegal in an kal tho nih chu rukin maw. Ka hrethiam e. Umm chutiang i Umapui i maw? Chutiang chiah chu nih dawn vangin i tuna mi pawh hi i engtin nge tih ngaihna vak kha a awm loh vang khanin kan rawn tum ber chu awareness pek kha ni ber ta nih chu maw? Mi tam thei ang ber in hre sia. Awareness pek bakah hian lawyer tha tak te pawh kan rawih theih chuan emaw khatiang khan thinliat chi hi an tenawm khawp mai heng te pawimawh. Umm chuan kan thei ang chin chin hma kan la ve bawk ang che awareness mai bakah khan maw? Aw aw. Entir an pawisa te pawh in thawh tawm ta ila anmahni khinna tur hrim hrim kha lawyer rawih na man kha maw? Khatiang te pawh khan chet chin lo maw? Chu nikum lampang pawh khanin kan tum a nih chu maw lawyer te pawh kan hmu ta anmahni lawyer lampang pawh khan in hawng zau khawp mai lo kal rawh u pawisa pawh ngai lo ang settle venin kan ti ang a An pui ang chu chutiang te chu an ti hei Mizoram thalai te kan victim kan tam lutuk khan rilru na ve anih chu. Aw. Umm mahse kan han ti dawn a a victim a bawk khan Mizo Mizo te hi hei kan lo dawi hlawm a hriat chian chin ah thil tih tak tak dawn hian mahni kuta rul kaw zen hi kan lo ngam lo tlangpui anih chu maw. Chu bakah a victim a te pawh kha a in lo tu te ni ve zel bawk sia. Aw. An tel ve zel bawk si vang khan hmingchhiat ta tak kha A hlauh awm a, an hlau. Aw, aw, an hlau. Aw, khatiang khan aw bumtu ang khan an in an mahni leh an mahni mahni leh mahni mawng fim ang kha an ni deuh zel a nih chu maw? Aw, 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 aw. Kha vang khanin an ngam lo, victim tam tak hi an tawng ngam lo a nih chu maw? Aw, aw. Kha vang khan lawyer te pawh khanin in tam loh chuan weight a rit thei lova, Pahnih khat ringawt kha chuanin tih buai thlak ang an ti ve deuh tho a nih chu. Chuan chu evidence tha tak kha min lo sawm lai zawng zawng ang chi khanin call record na tang kan lo hre bik hlawm lo ta tu mah in. Tunah hian chu DMZP te nen pawh chuan kan inbe tawh ta, an ni pawhin an rin ai khan a lo thuk a nih chu maw. Mizo ah khan bu lo khuang nasa a ruk khanin an lo tam a kohhran mi leh sa ah ngawih ngawih doctor te thleng te khan lo in bum lut a maw hei zaithiam te pawh hi an lo awm thur a nia i rin loh deuh deuh a van a vang. Tunah hianin Qnet hi tuna scam kan tih hi a darh chak em em a, Mizoram thalai te a bikin ve zuat hlim te maw in an tuar nasa a, an target ber an nia. Hei tunah hianin lo lo la tawng hlawm lo mahse an tawng vat dawn a sen chu Mizoram chu zim a, kan thiante leh midang thiante an lo inhre vek ah maw tikhanin an lo sawm hun a la awm dawn a la awm ngei ngei dawn a, hei hi lo lo chhinchhiah se Noida lampanga business start tur Noida tih pawh hi tunah phei chuanin hemi an hriat hnu phei chuan Noida pawhin sawi lan ngam tawh ka ring lo a, business start tih reng reng hi tumah in um zui lo se maw hriat chian loh chuan tiang hi um zui tawh lo se ka duh a, then chu keimahni tuar ang hi tuman tuar lo se ka duh a, pawisa tam tham bawk a bakah pawisa ai mah chuanin kan thiante kan chhungte lak atangin hei mi an pawt hrang a nih chu maw. Kan be tha ngam tawh lo, kan khumia kan awm tawh hnu kan biak ho reng reng hi chu kan be tha vak ngam tawh ngai lo nih chu maw. Chu bakah pawisa leh kan career a chhiat in a effect a effect ngei ngei a. Kha vang khanin fimkhur fimkhur a ngai zual a. Chuan company tih hianin company hming hian sawi hlei thei thin lo a. India ramah hian business eng business pawh ran dawn ila business hianin registration number a neih ngei ngei ngai a, eng emaw registration GST registration emaw trade license tih te maw tiang ngei ngei kha a ngai a, tiang hming mumal pawh nei lo kha chu a rinawm lo tih hi hriat a tha khawp mai. Sawi vak hi ka thiam lo a, Siami sawi thei deuh em sawi ve leh la. Aw Umapui a tawp nan kan sawi leh duh chu i tuna kan buaina ah hianin hei an hriat angin hna duh theuh kan nia thalai i lehkha lehkha thiam lehkha zir zo hna zawng lai te maw hna duh theuh kan nia hna duh lo kan awm lo a i khatiang khawpa i opportunity tha leh eh Eng nge ngial nghet anga an sawi kha an sawi kha chuanin kan neih zawng zawng pawn ih kan lo kan lo buaipui ve a, kan neih vang a ni bik miah lo a, ih pawisa te pawh puk chawp te pawn an lo pawn neih zawng zawng hralh te pawn kan lo ti ve rawk rawk a nih chu. E a awm lutuk a awm Mizoram ah hna vang si a tah khan I hna tha leh in thisen zawmpui te ngei ina leh in thian tha in rin ngawih ngawih te na ka Aw ni chiah e. Aw tha lutuk an lo pek chu chuan in pan rawk rawk ve a ngaihna chin a awm ve lawm khatiang a te pawh maw in in hmelhriat tha lo pawh ni lo in thian tha te ngawih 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 then phei chu pastor fapa tih te Khatiang an nih teng te kha chuan a a awmna chin a awm tlat khalai kha maw? Aw aw aw, a dik chiah alawm. Khami vang tak khan nia kan rin ngam ngawih ngawih an nih vang tak te khan ania ih mihrang te chu ni se kan va ring bik dawn miah lo ta, pawisa ka tiang tam tham lutuk ah kha chuan maw? Kan rin ngam ngawih ngawih in a min duhsak vang ngawih ngawih a ih hnaruak ah chumi khami a awm hei ih a chu pawh Hmuh mai mai thei a ni lo, i van nei lutuk tianga keimahni min rawn thlem kha chuan maw kan rin ngam an nihna laiah te ih hna hna vang a lo nia kan van nei lutuk anga kan inhriatna laiah te khan rin an awlsam em em a kha kha ih pawisa kha kan neih vang ni bik miah loin ih chu puk chawp te pawn neih zawng zawng hrelhin a nih chu. Aw aw aw. A rilru nat thlak duh khawp mai. Kan thian te, kan chhungkhat te, then chhungkhat ngawih ngawih unau ka zen te in a i hna tha lutuk an thawk an thawh an mahni ngeiin an experience ngei anga an rawn sawi opportunity min rawn introduce a nia he business hi kha vang khanin keini pawhin a bawhpelh kan hlauh ve ngawih ngawih opportunity a nia kha vang khan kan neih zawng zawng te hralhin puk belh hial loan then phei chuan an puk belh thin a loan Hial puk chawp ten kan zuk chhuk chilh ta. Khatiang ah khanin a hmuna kan zuk chilh kha chuanin kan thian tha te ngawih ngawih pawh khanin pawisa avang khanin mi khan lo bum hreh miah lo tih kha kan zuk hre ta. Pawisa khan an mit kha lo ti del ber kha a nia. Hei pawhin hei keimahni nun engemaw chenah a nghawng ta a avang khanin Hei hi kan duh loh em avangin midangah maw midangte pawh an lo ti ve lo se, kan duh vangin phai lamah business start anga awm Dubai, Malaysia a kan zin thin te business start midang lo sawm tum sawm ni chiah si lo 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 sawi lo insawi hmuh ang chi reu reng hi. Ring lo ila khulam panga DM DMZP te pawh an awm a rawn hmasa thin ila Mizo thalai ten a hmun a awm ngei te ka duh khawp mai. Aw aw aw. Mapui i channel a nangmah kher kan tih na chhan te chu YouTuber ah a huaisen pawl bakah i channel hi kan ngaihlu a mi ten an en nasat a ni a i thusawi te hei a belh chian dawl a chuvang chuanin nangmah hi kan ring kan ring ngam che a i channel ngei a tihchhuah hi hlu kan tih kan tia awareness tih nan kan rawn duh che nangin phal takin i lo rem ti a kan lawm hle a ni. Umm keipawh keipawh ka lawm lutuk aw. Theipa tawp kan chhuang a i Zoram mipui zawng zawng in an lo ngaihthlak na tur an mah Zoram mipui zawng zawng lo ngaithla thei lo pawh in an lo inhrilh darh na tur talin Aw aw aw. Tiang tal khan theipa tawp kan chhuah tlang dawn nia aw. A Uma pui ka lo sawi belh thei ngem? Aw aw sawi rawh sawi rawh. I a dik lo a ni tih kan hriat na tur langsar zual te hi ka lo tar lang ve duh a maw? Aw aw e khalai kha khalai ka pawimawh lutuk aw. Aw pawimawh lutuk a hei hi i aw. A a point te te pawn sawi sawi point te te in point te te in i he business hi a dik lo a ni tih kan hriat na tur langsar zual te hi ka lo tar lang a maw? First point ah chuan Ih company hming mumal an nei lo a, ih a rawn sawmtu khan a sawma te bulah khan duh duh a phuah chap duh duh a phuah chap thin. A thenin multilateral venture business an rawn tiang a, a thenin multinational brand an rawn tiang a, a thenin company a a ni lova global business lian tak tak zahnih chuang insuihkhawm te kan nia te an rawn tiang a maw? Chu chu dik lohna pakhatna chu lo ni ta phawt se. Tah tak khan maw a dik lohna pakhatah khan khatiang chi hrang hrang khan lo sawi dawn ta a. Chuan entir hian kha i thian ta pawh Infinity an ti mi kha. Aw aw Infinity te an rawn ti ta. Khatiangah khan Infinity kha a awm leh awm lo company name kha khami kha a awm leh awm lo search Google ah search na chang te. Infinity kha chu maw kha chu sawi lang lo mai la pawi lo ang kha chu kha chu ka zawt chik lutuk a sawi ani pawn sawi ngei a hre lo phuah chawp tawp ang kha ni chu maw. Awle awle aw ai ni loin ka sawi na chhan zawk a chu maw ka sawi na chhan zawk a chu Infinity kher lo pawh company eng ente an zawh an zawh chuan i ri an lo risk leh tawp mai dawn ni an mahni khan i Infinity kher lo pawh thil dang hrang hrang kha maw entir nan an lo phuah chawp thei company kha khami company kha eng company nge ni reng reng tih kha search kha a pawimawh ve ni chu i hrethiam em lai lai ah khan mipui mipui in an lo hriat tur khan aw chuan number two khan sawi chho leh la. Ai khami ah khan maw kan sawi belh lawk ang a company hming kan zawh khanin company a ni lo tiin min chhang a ih global business an ti kual a hrethiam em kan google theih lohna tur ang ber khan nih chu company ni lo tiin min rawn chhang dawn ta nih chu company hming kan zawh chuan aw kha kha nia chuan a pahnihna chuan ih office an nei lo a park ruak ah an inhmu khawm a mi bum tur an downline tur te kha an phone kual thin. Aw. Aw aw aw. Chu chu downline neih ngai lo an ti ta mahse chu downline neih loh chuan hlawh hmuh thei lo nih chu. Aw aw aw. Chuan pathumna chuan ih pawisa pek hma zawng chuanin Qnet hming khan lam ri lo hrim hrim. Pawisa kan pek hma kha chuanin ih chu an phuah chawp global eng emaw business khami chiah kha ni mai kan hria chu maw. Aw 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 aw. Chuan palina hian eh a palinah hian product purchase chungchang hi min hrilh hre lo va, kan pawisa khan product an lei tih min hrilh lo hrim hrim a, ih nuaih khat nuaih khat leh singriat te, nuaih khat leh singkua, nuaih hnih nuaih hnih atanga nuaih hnih leh singa thlengin then te chu nuaih thum te pawh a niang. Kha kan pawisa kha legal document siam nan te, license siam nan te khanin Business start up na tura document mamawh tur zawng zawng court ah kan lo han siam sak dawn cheu tiin an sawi a. Mahse, 30 days refund policy chungchang vel kan han hriat kan han hria tih an hriat a, refund kan dil khanin products man an ti leh daih a. A then chuan product ah khan dinner set te sana te an lo dawng ang maw? Refund tum khanin an thawn let a, mahse hei tuman refund chu an la hmu let lo chu nia thlaruk te kum khat kum hnih chuang nghak tawh te an awm a maw? Chuan a panganah chuanin hnathawh ber zawh zawhin an sawi thei lo. Data kan collect a, data te kan analyse a, process te kan lo ti smooth a an ti ringawt a. Global business company lian tak tak Apple, Gucci leh branded company dang tam tak te kha kan thawhpui an tia. Mahse zu chhuk a zu awm chi erawh chuan mihring sawm tur zun bak kha tih tur lo awm la ngai lo nih chu maw? Data analyse chu teuh lo. Umm. Kha chu tih tur awm lo. Mihring sawm duh chiah kha nih chu. Chuan? Ya ti tiang khan a hriat ang aw aw a eng pawh chu ni se bum bum mi bum na ni tih hriat na langsar zual a a a main point ah chuan i min job an offer reng reng in i pawisa an neih loh vang hnathawh tur pawisa an neih loh vang hnathawh tur zawng na na aw pawisa an neih loh vang hnathawh tur zawng na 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 khatia pawisa thun pek hmasak ngai daih kha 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 dik tawh lo hrim hrim kha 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 thil dik a ni lo a kha atang khan Khawi hmunah pawh eng hna pawh eng company ni emaw engtin engtik khatiang an sawi lo sawi kual duah pawh ni se a job offer tu ten a job offer tu te zawkin pawisa an demand let zawk cheu ni chuan kha kha chu inbumna ni tih hriat nghal tur. A lai tak awle ni e kha thei pa tawp kan chuang bawihte ni e hei hi Khatiang chin kha u ni se kei pawn a tawp ah han ka sawi belh ang a. Kan lo be pawp thei che kan lawm lutuk a nia aw. Awle awle a ni let i ni e Mizo mipui tam tak in a an lo hriat theih nan theih va tawp kan chhuah dawn nia aw. Aw awle kan lawm lutuk e. Awle. Kha kha thil thlen dan chu a nia. Han ngaihtuah chiang ve mah teh u. Khung, Delhi leh a chheh vel a awm. Vai, mi bum hmang ho khuan Mizo te hi min rawn target in indirect takin Mizo te thisenin an sumdawng char char a ni ringawt mai a, a va rilru na thlak vawng vawng tak em ti ru. He inbumna tenawm tak mai chungchangah hian mi thenkhat chuan pawisa thawn tur an nei em a nih chu tih leh mi an ring hma em a nih chu tiin in lo dem mai thei a. Amaherawh chu vawikhat chauh han ngaihtuah nawn leh teh u. Vai mi bum hmang havin he an plan inbumna tual zawlah hian kan thisen zawmpui u leh nau, kan cousin te, veng chhunga zai thiam lar leh pastor fapa te bakah naupan tet atanga kan hriat chian kan rin em em kan hrian tha ngawih ngawih ten a rin tlak e tia duhsak taka min lo sawm ve anih chuan rinhlelhna reng reng nei lovin kan ring ve nghal em em mai lovang maw? Heng anmahni bum thlatute hi Mizo thalai tho an ni tih ngawt kha a ni lova. A tir bera Mizo thalaite bum thlatu leh an brainwash saktute chu vai chalak tak tak, Mizote rilru thatna leh hmasawn duh a thawk rim mi an nih zia hre chiang tu. Chu an rilru sensitive na hmang ngei chuan an thluak lo suk sakin B to B, business to business, an kalpui mek na a, a kar awl a awm ang maiah an inngaihtir thei tlat zuk nia mawle. Mizo thalaite thluak an chalai hnehzia chu Naupan tet atanga pastor chhungkua atanga rawn sei lian te pawh a bum thlatute zinga an chantir theih dan atang hian kan ngaihtuah thiam mai awm e. Kan sumdawnna hi a kal zel a nih chuan million air i la ni dawn e tia sawi hmuhin sumdawnna chu sumdawnna a ni tih hi an thluakah an tuhsak a. Hetiang hian vai ho pawisa duh a ko huam huam ho avang hian kan Mizo thalai khawlai a hmuna zuk insual phah ta te pawh an awm nuk a nih kha. Vai mi bum hmang ho erawh a sirah an lo nui der der si. An tenawm dan hian a mai lo teh asin. Kum tinin BA, MA a sing chuang inziak chhuak thin kan thalai te hian hna an mamawh a. Hna tha tak chu awm ngat se zawng hah sawi lovin thi leh thau pawla thawk chak hi an tam asin. Kut hna thawk ngawt dawn se hlawk pha tur chuan mahni ram neih te ngai a. Pi leh pu atanga mi nei nung fa tan lo chuan huan thlai siamna tur ram zau tak tih teng te hi chu vana rah ang a ni tawh si chu nih hi maw. Kum tin BA, MA a sing chuang inpel suau suauna tual zawlah hian lehkha thiam na nei lo tan chuan pressure a sang leh zual bikin an unau an thian tha an rin ngawih ngawih ten hna tha tia an kawh hmuh na na chuan pawisa nei lem lo tan pawh puk chawp leh neih thinglung khawng tak meuh meuh va thawh chhuah kha awl tur tak a ni a. Tuna an bum thlak mi tam zawk phei hi chu an neih bik vang ni miah lovin tuna an bum thlak mi tam zawk phei hi chu an neih bik vang ni miah lovin an neih chhun chhun an ram neih te an hralh a. A thenin an scooty ui lai ve ngawih ngawih te an hralh a. A thenin bank ah loan puk chawpin he hna tha tak ni an sawi hi thawh ve beisahin an zuk pan ve lawp lawp a ni a. Mahse inbumna ah pawh a rawng ber chi ka ti lo thei lo. Pawisa tam tak an in transfer lawk tir a, transportation an mahni in an in tum tir vek a, inluah man pawh an chhungte an dil tir a, an chaw ei man tur pawh an mahni in an in tum tir vek bawk a. An mahni tih hlauhthawn nan lawyer kan nei tiin an sawi theih ziah bawk a, khatiang khan neih engmah nei lo, tih theih nei bawk si lo. Rilru chi ai tak an awm lai khan vai mi bum hmang ho chu an lo lawmin khatiang kha tha tikhan business ah chuan thluak hot lai ber ani a tikhan i rilru a hanga pressure alo awm anga mi i convince tur pawh awlsam takin i convince zung zung thei tawh dawn ani tiin an rilru hah leh chi ai lai ber kha a boruak hot lai ber ani tiin zukhan hrilh thin a mawle. Heng vai scammer ho tenawm dan hi e a rapthlak ngawih ngawih hi ni tawp mai. An chet dan hi ka sawi fiah thiam dan berah chuan chem lova lu in lak sakna ka ti lo thei lo. Khatiang khan kan Mizo thalai an bum thlak te hi an mental effect rawk khawpin an rilru lo hah pawh ni se an tan chuan thu lawmawm a ni zawk tlat a nih chu. Heng vai mi bum hmang ho huai sar dan hi kan hriat thiam dan tur berah chuan kha Mizoram chhung nge a thlawna kan thalai te buma lehkhabu zawrh tir thin tu Maxwell Organization ho che dan tenawm lutuk ka puan avanga ka laka FIR thehlu an lo tum dan atang khan kan hrethiam mai awm e. Engpawh ni se hei inbumna chungchangah hian evidence a that tawk lo wangin ti thei vak a awm rih lova. Kan thalai tam tak Uttar Pradesh, Delhi leh a chhehvel Noida lama kan thalai te bum thlatu vai fing chalak lutuk ho che dan tenawm tak leh Mizo te min hmuh sina tawp khawk hi an media ten an lo hriat ve ngei theihna turin leh Mizoram atanga tuma bum thlak an nei thei tawh lohna turin i theh darh ve chuai chuai te ang u aw.